tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawa in chibai le vek ule video masalama khan Friday the 13 movie release ani ma a he movie ne na thil thleng in ang tak pa ka Friday ni som pathum hlauna in chan na bulte kanon ti chuak to a le en ve lo te kan omani chuan description a hian link kan da a in lova en ve ngei don nya tun chuma po hian ngai bel tur tinga he ni Friday ni som pathuma thil mak thleng siat na le wan do na sang sang lo thleng to te chan chin kan ron tar lang le dona khongaya video top thlenga min lo en sak turin kan nge na che henia chiat na thleng ma saber nia soi chu October ni som pathum kumsang khan zathum pasari khan ani French lal Philip Palina chuan heni hian iswa nungzui tu pasal cha mi za te meu mai chu manin anni ho hi ngai sak anni ba ka chongkam bol lo le za mo tin renga chongkhum anni a an buite vek chuan mi pat me chia na konga an khoi bor bang vel ni a soi ani bok he thil rap thak le te nom tak hi chen kha chuan Friday ni som pathum hlauna in chan na ni in ngai ve bok America rama mun hlau om le chi bai om zet zeta chetla chin stuntman thiam chung chuang tak mun sang tak tak achang te azuang tha a Niagara Falls a po chum ni ngot lo zuang tha to tu stampage chu kumsang khazariat somni pakwa November ni som pathum zir top ni khan Genesee River a zuan thak le tumina in ro mana ma se hemi chum hian van doi thak takin ache swala abaural hlau mai chen kha chuan hemi chum hian zu arui ni nan soya arwang po hi he thil thlen achanga thalina nuwa an mu chuak ve chau nge nge ani adot le a chuan January ni som pathum zir top ni kumsang kha zakwa somthum pakwa khan Australia rama Victoria province a chuan na satakin rama kanga heram kang hian mishing nun na somsari pakhat lai mai ala nge nge a hei ba ka hian he kang me a hian ram ngo zau tak chin makta duai nga zet te chu meiwa pa an chang vek bokani mishing chen na insang khan zathum ngot telin chulai mun tin mai chu van duai na le chiat na hlir ani di ila kan soi sol tampui om love chu wang te po chu ani ma na the Black Friday bushfire di in amingan lo wa nge nge indau pui pani na hun lai vel khan ram sang sang te chuan indau na thlona changa bom thlak chuan war chin hle a kumsang han zakwa somli khan Hitler pol nazi te chuan bom pangangot mei Buckingham Palace a khwan an lo thlaka ti chuan he ni hi September ni som pathum zir top ni ani bok heti la hian England lal le lal nu te chu Palace a nom lai ani nge nge July ni som pathum zir top ni kumsang kha zakwa somnga pakhat khan Kansas state a cheng te chuan ro pui van non sur le thli pui tle na chatlwa tu ka wangin har sat na men lo an lo tok to boka Manhattan Lawrence le Topeka te phei chuan he chiat na hi an tur zwal na sa hle a he ro sura wanga tuipui lian na satak chuan an ram chin makta duai ni chuang chu ati cheveka thipui tle te chuan mei wap te pudarin an tui al thei da na mun te chu apuak dara rela jin vei wak he thil thlen thuta wanga om hun son theila wanili chungot rela tang top te po mi chanem tak anom nge nge bokani Kansas state cheng te tan chuan he ni hi Black Friday tia an ko zui tak po hi an din huna chang chuan a om ve viau mai kumsang kha zakwa somnga pani June som pathum zir top ni ve khan Swedish sipai thlona DC3 le achunga chuang mi pariat ngot te chu maktak mein baldik tui pui chung an thlo lain an chin shat lovin an bowa Sweden sarkar lam chuan thon thu phwa chopin he thil thleng hi an zep tat thunga he thil thlen nu 90s chawvela National Geographic in a report na chuan khang hun lai khan ram chen khatte chuan Soviet Union Russia en thlatur hian spy an intir chuak chin ti soin Russian pilot pakhat chuan Swedish thlona chu aka thlak nge ani thu asoi tlai khonu vele bokani kumsang kha zakwa somruk pali March ni som pathum Friday ya vek chuan meiche kumsom ni pariata upa Kitty Genovese chu rong taka pong sol ani nuwa tha ani a he thil thlen na mun hi New York a apartment a ani nge nge he thil thleng hi thangmoi lo em a he thil ti tu mai ba ka abul vela cheng te chuan deman hlo hle a achan chu mi somthum ai tamte mo mai te chuan he thil thleng hi an tuk bira changin an lo thlir liam vel mai maya ma se tu ma chu police call tum emo chan tum emo po an omya lo ni a soi ani
history aquarel chiat na awanga thil thleng RAPTHLAK per pol chu November ni som pathum zir top ni kumsang kha zakwa somsari khani in cyclone thlipui RAPTHLAK tak mai chuan Bangladesh ramdung le wang chunwain herama mi cheng noi nga te me umain an nun nan chan pha nge nge boka he thlipui RAPTHLAK tak hian an huan thlai zong zong te chwa samsakin anu rei fe churam pum hwa pa e tur nei lo mi pui tak tak omin cham atlana chahle bokani October ni som pathum zir top ni kumsang kha zakwa somsari pani aron her chwale me chuan chiat na dang ron thleng le ta rugby team mi somli pasari lai mai phur tu thlona chu chawalin endis lang chi pa atla a hemi rual hian mi tam takan boral ngala mi somni pasari chi andam chhuwa kani adam chhun te po chuan ei tur nei lo ril cham lua tu ka wangin an sian thita te ruang te chu an eya chan chuak tulam hian an mulok lova kar khat aliam le lek phei chuan an jinga pariat lai chu vor tolin atihlum le a ti chuan an bawa changa thlathum don hnu December kar to pa chuan an chan chuak ve chawani mi somli pasari atangin mi som paruk lai e ron dam chuak ve thunga he thil thleng be chan hian le khabu le movie alive ti chu an ti chuak nge nge bokani he chia na thlen ni October ni som pathum kumsang kha zakwa somsari pani vek hian Moscow a khwaljin phur tu thlona chu tumtuma in siam rem lai vel chuan tre ka lotla a bandwai thak takin leilama atla thlata a he thlona chuang mi za somsari pali lai mai chu boralin he thil RAPTHLAK taka thlena wang hian mi tam tak chuan Friday ni som pathuma thlona zinvei wa hi an lo du lo pha nge nge bokani New Year ka cheng Das Buster chu kumsang kha zakwa somsari paruk August ni som pathum zir top ni khan he ni ya hlau em wang hian ina in khung top tumin ra man na alo siama ma se van dwai thak takin a chen na in chhuat chu chimin chhong ruk lai tlak nuwa alo thi vele bokani kumsang kha zakwa somriat pakwa January ni som pathum zir top ni chuan thok le khata computer virus si khadron dar chiamin England ram chunga mi te chu ati boy hle a he virus hian file poimo chanem takati chhiat saka hemi awanga ril ru boy le har satna tok boy pui ngai tam takan om nge nge a anuwa chuan Friday the 13 virus ti awo ani a ma se he virus hian Atlantic tuipuya pel lo hlawa khovel mundanga mi te tan har satna athlen velem lawani hemi kum vek October ni som pathum zir top ni chuan American history a soireng to tour stock market atlak chiat na chaber dot tu chu alo thleng ve to bokani ahun laya repar lar berte zinga mi le hu ha nga tak tupak shakur chu Mike Tyson a boxing match a enzo Los Angeles a voili ngot ka ani a hemi no September ni som pathum zir top ni kumsang kha zakwa somkwa paru khan aliam tor lawin alo boral zui nge nge a magde umei chu he thil ti tu hi tun thlenga zon chwa ani lawa he thi na hi amak poka conspiracy theory po anga fu mai alada mangai tu po an tam fu a hemi chungchang hi in ngai thadu ani chuan comment lama in lo soidon nia October ni som pathum zir top ni kumsang ni parukhan New Year khotlang lama chuan vurna salutukin alo sur to boka mi noi thum chuang chu he vur tla awang hian eng nei lovin an oma thingkung tam tak ti chia in buffalo huam chunga cheng big tatan phe chuan khang hun lai New Year governor chuan state of emergency apuang hialani kumsang ni som August ni som pathum zir top ni vek khan mi patlei rol pakhat ahming puan zar lo England rama cheng chu air festival a trekin a deng hlau maya he thil thleng timak tu chu he thil a thlen lai hun hi dar khat le minute som pathum ani a military time a chhut chuan dar som pathum le minute som pathum ani tinama hi kum som pathum mi ani bok chu ba ka trekin a den na awang hian adara kang chete chau zuk nei velika January ni som pathum zir top ni kumsang ni som pali khan khwaljin phur tu longrau pui tak Costa Concordia chu vandwai thak takin a che swala ami phur zinga mi somthum pathum ngot te chu vandwai le zwal pola changin an lo boral ve to nge nge bokani tuna Friday ni som pathuma thil thleng tur lam ve thung hi soile lok te ang van lam chanchin zirmi te chuan kumsang ni somni pakwa hian asteroid 994 a office tia mingan wa chuan kan che na lei hi aron pel nai fwa vek turin an chuta anai dan turan chu chu van sang lama satellite ipo khian dei hi anai jok tura an ngaya
he asteroid hi khomwal pui chen khat Asia Africa le Europe atang te phei chuan midlongin a hmu the hial don ni nan soi ole khati chin kha tun chumata na kan ron ti chwale the chin chu ni le ri mai se le pe ka aya ngai nom jok nen kan ron le thuai don nia chumi ma chuan in zawai in ni man nuam mang cha mu tui vek ule